Samuel le khabu pani na hung som pariat na tin Davida chuan anne na mi omte chu achiara sipai sang chunga hotu te zachunga hotu te asiama tin Davida chuan mi te chu atir chuaka mun thuma thena mun khat chu Joaban ahova tin mun thuma thena mun khat chu Joab unau pa Zerui fapa Abisayan ahova tin mun thuma thena mun khat chu Gitmi itayan ahova tin lal chuan mi pui hne na keima ngei po in hne na ka kalve nge yang ati a nima selami pui te chuan kalve love keini ho hi chu tlan bota po ni ila poi an ti lovanga tin achan ve lai po hi vathima ila poi an ti hek lovang nang chu keini ho sing tlukin ihlusi a chu wangin khopuya tanga mintran pui tura in pe renga ilo omchu athazo kani anti a tin lal chuan an hnena tha in ti anga piang chuan katiang ati a chuti chuan lal chu kulkong kabula chuan adinga tin mi pui zong chu zatel tel le sang tel telin an chuak ta zut maya tin lal chuan jo a pale Abisaya le itaya chu keima wangin tlangwal Absalom chu dim takin vatiang cheu ti in thu ape a mipui zong in Absalom chungchang thuwa lalin sipai ho tu te zong thua pek lai chu an khria a chuti chuan mipui te chu Israel mi te do turin in do na hun lama chuan an kalta a tin anin do na chu Ephraim ramngo ani a tin chuta chuan Davida mi te ma a chuan Israel mi te chu an tlom ta a tin chuta chuan chumini chuan mi sing ni zet an thata an in do na chuan chumilai ram zong chu a huam vek mai si a chumini chuan khandai ai ma in ramngo in alem hnem zok ani tin Absalom chuan Davida mi te chu avatok ta thuta Absalom chu sabeng tung chunga achuanga sabeng tung chu sasothing zar buk tak nuaya aluta Absalom alu chu sasothinga chuan atang ta a leisilo van silovin a uai tareng maya tin sabeng tung chu atlan ta zela tin tu emo hian a mu a Joab a hila ngaite sasothinga Absalom in khai reng ka mu ati a tin Joab chuan a khil tu hne na chuan ngaite chu i musia enga tinge iti hluma leya iti thlak ngal lo chu tiang chuan ti la chu tangkaro som le kong hren ka petur chea ati a tin mi chuan Joab panena tangkaro sang po mudon ma ila lalfa pachunga ka kut ka thlak lo rengang kan beng khriat nge ya lalin nangle Abisaya le itaya hnena tlangwal Absalom chu tu main khoi hlek su se ti in thu ape si chewa rinom lo takin lo that taringot maila lallaka chon eng ma thup thei ani om si lova nang chu I in thier filim le mai om sia ati a chuti chuan Joab chuan hetiang chuan ikianga ka reng thei top lo mai ati a fei pathuma kenga sasothing zinga dama lo la Absalom thin nun taka chuan a chuna tin Joab paral thuam keng tutlangwal som chuan an ron huala Absalom chu an chuna an thatta a tin Joab chuan toro ta hama Israel ho tu mi puite chu an lo kirta a Joab chuan mi puite chu adang tatlat maya tin Absalom ruang chu an la a ngo a khor khurum thu taka chuan an paya achunga chuan lungan tiang khom thura tin Israel mi zong te chu mani puanin threwa an tlan hota a Absalom chuan adam line lal ruama lungtian alo tiang to diama ka ming dai lo na turin fapa po ka nei si lova ati a chumi lungtian minga chuan ama ming aputira tun thlengin Absalom riat rengna ti ani chuti chuan Zadoka fapa ahimaza chuan kavatla nanga lalpana melma phuba alak sakdan chanchin hi lal chu kavahrilange ati a tin Joab chuan a hnena voina zong chanchin chu valahril su nidanga lahril zo kang che
lalfapa chu athi ta ka wangin voina zong chanchin eng ma varhil suang che atia ti chuan joa pachuan kusmi hne na chuan kalla ithil mu varhil role atia tin kusmi chuan joa pachu kunin chibayabu ka atlanta a chudi chuan zadoka fapa ahimaza chuan joa panena eng po ni sela kusmi kha kawa tange atile a tin joa pachuan kafapa chanchin hrilman I mudon silawa enga nge itlanang atia nima sela ani chuan engpo ni sela katlana nge atia tin ani chuan hnena tlan mai role atia chuti chuan ahimaza chu phaizol lamkonga atlana kusmi chu ale pela ti chuan davida chu kulkong ka chhong inkara chuan alo thu a tin ralveng tu chu kulkong ka pon tazok chunglama chuan a chowa ahan hoivel ruaya tin ngaite mi pakhat ama chawin alo tlana tin ralveng tu chu a awa lal chu a hrila tin ralveng tu chuan mi pakhat mai ani chuan chanchin ron soitur anei aniang atia tin alo kal thuaya alo hnai tatel tela tin ralveng tu chuan midang lo tlan a hmule a tin ralveng tu chuan kongkhar veng tu a awa ngaite midang ama chawin alo tlan le e atia tin lal chuan ani po chuan chanchin aron thlen ve don ani chu atia tin ralveng tu chuan ahmasazo ka tlan dan chu zadoka fapa ahimaza tlan dan ang hle in ka hria atia tin lal chuan ani chu mi thatak ania chanchin tha aron thlen don ani ang atia tin ahimaza chuan a awa lal hnena a fil veke atia tin a maya leisi in lalma chuan chibai bukin akuna lalpa kapu beituma kuthlak tumtu te dang chattu lalpai pathian chu fakinom ro se atia tin lal chuan tlangwal Absalom chu adamalom mo atia tin ahimaza chuan achanga zoa pan lal chi ahlo kei ichi ahlo nge hi mitir chua lain an boy mur ka mu a nima sela enge ni ti ero chu ka hello atia tin lal chuan kasira hian loading ri ro atia tin asira loadinga tin ngaite kusmi chu alo thlenga tin kusmi chuan lalpa kaputan chanchin karon thlene ichunga helho zong phuba chu voina hian lalpan alak sakta chi ani atia tin lal chuan kusmi hnena chuan tlangwal Absalom chu adamalom mo atia tin kusmi chuan achanga lalpa kapu melma tele ichiat na zong tu te zong chu tlangwal ang chuan om vek ro se atia chuti chuan lal chu amang ang ta hle maya kulkong ka chunga pindana chuan a chowa atrapa tin a chaupa chuan o kafapa Absalom kafapa Absalom I aya han thite zo kila o Absalom kafapa atia